Saltlangval bungsom pariat na ziak tu Vincent Pachuau kan serwal son min kam run reng mai aveng tu atan ka uite kha kan hut sia top pani mai sia sapui haziau le sasing ei chi holaka an himlo ka lau riau ani a hantia saizami chuan kapa rilla tlangwal then khatten an vala thei mai lom ni ikal chu ka renga ngai tuina thei si tina ngeng ta ta la thang ru ma chuan e khai sai chu tianga tlangwal tengot tir chu afel love ipa chu hril hrim hrim asual lovang thutak zat hian alo ti ve thunga saizami chuan ani lo pon ukhumale uchuna ba ka tlangwal enge moza thruayang che kapa kalo hrilang ativeta zoka lenghon ar akhuan al ta ka chuan in khamlo tak chungin thangru mapon zolbuk lamapan san leta ani chumi zan lai pel reta chuan tuikhur veng lama tangin sa atla e tia a vau thom chuan thangru ma chu atihar zoka rang taka tho chuakin zolbuk chu achu san nga la anunga ro khu male suak chunan anron zui ve ngal bok satlak thuron au puitu omna an thlen chuan an then om ta ti lo chu tu ma an lo la om lo chunu chuan sapui liam na lam chu alo ko mu thuaya midang po ngak muang to lo chuan sapui liam na chuan mei cher nen an liam ve ta nga la mei cher nga chuan sapui nu po achiang viau mai asa se thi ero an mu hau lo thung ania ka tang reng in ate chelo ti achiang hle man mo tak phim khurna lo hau si lo chuan an thlang kor ruizam chi le nim engemo in abo kha lu lam chu an nai thariu riawa chu kor chunga chuan an sapui zui lai chu alu ti athoma tangin hai rual ani lo thangru mate thoma riat vele kor chunga chuan alo in ro saku ku maya athom ngot po chu doi zep deuh tan chuan khur zoi na tur hi ani ve hrim ome kor chunga lu chil ngot chu lu zuar tan lo chuan ti chi ni hek lo kor kama chuan ti dan tur ngai tu in an ding farmaya chuti lai chuan valu pa le tlangwal te po an ron thleng thlave ta an thom anat po le sapui in ro sa thom chu aring ve sau zela thangru ma chuan chutiang ngota an nga chuan an thoma chi ai sapui chuan aron be thut thei ti ria in kor chu ara le lama ka in mau fei sei thazel zol tak pani siamin kor kam le lama tang chuan azurin chun pop maya awan nei wange aom na la ya chiang hrim ti po ria ta ni lo sapui chu a hu ngal tua ra thangru malama chuan aron dok chuak zok mai thangru ma chu leya lo mu thlopin amau fei pakhat ken chu leya aso bura ama po rang lutukin alet son ngal sapui ron zuang zok chuan thangru ma mau fei so bur chu aron bo pop maya abo fu bokaniang ahu thota atho chuang mai thei tlat lo korle lama om hola chuan thil mu chiang thei hek lo sapui na tur tre thot thoman riat chuan mu chian tumin mei cher chu an han lek sang thin aen toy boxi kor kam le lam chu aen phameu lo ro khu ma chuan thang ru ma chu angai tu deuh ni tur ani ring vak lo hian ruma a han ti du ta thang ru ma chuan ka tha e alo ti ve thuaya sapui anung lama mau fei tlang ru chunga tho chua tumme lama chuan thang ru ma chu azuang phei zoka a chem chuan a han sa chuk pop maya reiva ya ngai lo reilo te a thorui chungin a bok ta le mai sapuin che talak thei tak lova chuan thangru ma chuan o han thian khurin lau om to love a han tilang langa arin aya ol sama sapuya keu thei chu alom ruviau mai amau fei bo bur khan alung po haka alo chuna wangin chet ala zui hle theilo alo nia ro kuma le valu pa chu anron thleng phei ve thuaya thangru ma chuan ro khu ma hne na chuan
ukhum anu kha han sat ro le alo ti thuaya ro khu ma chuan a khai o ikutzalat luania enga nge ke na nukka cha ngotang ni a han tia thangru ma chuan wal upalam chu hoin ani chuan upasaka nangina nukhan sat ro le a han ti vele a walu pa po chu na lo nial na samai chutia an in non kual vel la ya suak chuna ron thleng phei ve chuan in non buai kha asot to mel lo hei anu ka thla fel der to lom aron ti lang ta ka chuan an ngoi zui thapa tlangwal an ron thleng tam ta boka walu pa chuan kor chunga vok ruang le sapui ruang zon na tur hlangte asiam tir nu chuan thangru ma chu sapui ruang chunga thut tiran han tuma alo du der silo tran takte a tran ta ka chuan sapui ruang le vok ruang nen chuan anin zon hota bunga ni aliam le chuan thangru ma po sai bolal ina a kholui lama an ran te kaya du thu soin lalngur vula ma a thuran maya lalngur vula chuan tlangwal enge mozat shuaila avacha omve setam taknen in ni dona tlem lutuk chuan in buai viu theiania alo ti ve chara thangru ma chuan a in thlahun om deuh mange kati ukhu male chuna ka hruai chuan a tok mai ka lo ring dewa alo ti bau thung lalngur vula chuan nilove kong laka sapui ril tram po ton pal theiania indo khau thamin ni atul alo ti tak tlata wangin thangru ma pon in thlahung tak chungin o apo ve ta nge a atuk zinga mual per khomun lampan chuan saibo tlangwal somni rual tenen an chuak ta dia karazan thuman thang nu chuan mual per khomun thin chu an in paluta khomun alo la fai hiau mai chu makan tiru viu loma thangru ma chuan chik taka an en kual chuan an khomun hlui chu tu te emo chuan an tlo fawani ti a thei an lal tual zo na mei chena nu a mu phei chuan an sekai tur ta chu an him kim to in aring chi alo emo chana loi an nei to kher lo mai thei ti ta chu angai tu thleng man hiala makti taka an hoi kual rak lai chuan khomong lama chuan ui bau that tho man ria chulam chu an thlek thap loma ui bau chu aron nai set ti po an thei in ring taka an lo thlir thap lai chuan mi pani thal le feikeng hi an ron lang nola thangru mate mel an mu chuan an ding hal chot pakhat jok chuan heta nge in ron ti aron ti treng chuaya thangru male ro khu ma chuan an pan nai thuaya saibo tlangwal te po an in siam rem ngal sang mai chumi te pani nunga chuan mi pathum hi an ron lang ve ngala chumi te nunga chuan chakfe hian ui padum lian zet pathum hi an ron tlan chuak phuta chung ho chu tan pelin thangru ma chu an ron pan ding wanga abulan ron thlen chuan chik ngur chung hian an nul thua ka an me an hem vut bok chung ho chuan makti takin an thlir thap ringot mai ani thangru ma chuan a ui te chu a han chul thua ka an bengbula engemo soi hian aphun sup boka a ui te po chuan thangru ma thu soi hrian i om tak chuan a ke bula chuan bokin an thlang dewa ding mi panga te chu an mel tangur mai chung ho zinga pakhat chuan heta enge in ronti aron ti fiak le thata thangru ma chuan muang changa an lam hoi pa chuan hriatin vachak om deuh ve o chuti taka hriat chak chu kan hrilang cheu kan ran rual te kai turin kan ron kalani e chuta chuan buaina in neyem a han ti fi afak maya chung ho chu an in mel ngal hrek mai ni enge mozat nei tu nei lo nia an hriat an lo ta chei mi to chu tingo ta chan mai chu an tum lo hle ti an mela hai rual ani lo pakhat chuan helaya nangaran rualan om cover hello ve aron ti ve ta tlat thangru ma chuan nei tu nei lo emo in ti kha hei tu na chuan nei tu karon lang ta in hun lutak senga min lo ven sakmana setuai pakhat chu in chang ve theyang a han ti zui saka chung zinga pakhat chuan nangin ka tai ron tingota
ita ni ngai ti chian na va om si lo ve ke ni point kan ta kan ti ve tho sia aron ti rum deuh ala thang ru ma chuan yom na kuan en lam hian ka ta mole ka thu lo va helai ron dai lu ngot po hi thi na hil thlen thei ani asin a han ti chang ve ra ta chu mi te panga chu in melton zakin pakhat hian ita ni ngai ti fiana i nei lo chuan khoi mun ma i thlen karem ti hlek lowang aron ti le luka suak chuna chuan aning ta dewaniang nang ni rem ti na kan ma mo po ka hrenek love ti na chem fonga chel ta chat mai chung ho zinga pakhat chuan an ron bo huk chuan an tam hne don ti a chiang viu bok nen chu ti chu chem sen nen anei tu zo kan zo na ngai ani chu alo ti ve mi maya thang ru ma chu anui saka in vamak tral ve mo local ro in du chu kalo pe ang cheu ti le a chem phoya an lampa na tlan chu arual tamai awi pa te pathum po an dok chuak ve ngal zok suak chuna le ro khu ma pon an zui rang hle thang ru ma tlan chuak thut kha achak boka Karlova ami ma chon me telo din khom trai na mun chu a thleng thuaya an lo vai phak lo deuh china tanga kun thutin a chem chu a phei zonga le ko wa chung hian atlan pel puata pakhat chu a thing thingal noka awi pa pathum te chuan an ron bor ngal chat bok midang pali te chuan thang ru ma tlan tlang chu an bo zui ve ngal chata ma se an mi ma chon hi mina mai ni hek lo tu ma reng in an sat fu man tlat lo ro khu ma le suak chuna po in an ron bo ve rop mai bok sai bo tlang wal te la chu an ron nai chak na samai si thang ru ma te pathum an han che tak tak mai chu chumi te palitan chuan an u lam deuh chu ani muam da chung vel an bei nu chuan an zinga pakhat chia ding thei ta ani po chuan hliama kol nual to thang ru ma chuan mani ta lo nun na tha pa chu pui tlat hi a thalo vasin hun tle mila nei lai hian tlom thu chak chuak la kan nu nang che a han ti chang ra maya chu pa la chuan thang ru ma thu sei chu hria ang po in alang lo a chem chu nget ta ka hu ma ding soi ba in a chila chak phara thang ru ma chu akut le lamin ala hui lau zui chu pa huai sen dan chu thang ru ma chu na ngai sang ru viu zoka ma se chu tiang ngai tu na hun ni hek lo le thang ru ma chuan tlomi tum lo chuan lo in ring ro le ti pai na chem chuan vai chuak ta tak mai chu akut thla kana in arang boka chu pa chuan atlin reilo kher mai reilo te a nun na nei lo ti hriat takin thang ru ma chuan atlu thum ta dupa sai bo tlang wal te mu nom tilu tuk pon an chil thli an thlau du lo chawani ber o me chu pa atlu fel chia tia chuan an hnung lama tang hian kudron beng thak ri alo chuaka rang taka in herin kudlo beng tu melero mu tu ra om tlat lo makti taka an mel kual ruai lai chuan an sir lama tang hian tu ma khan at so hau su ka cheng rang hian atuma thel ngai hau lovania ti thoman hrele ta thom lo chuan ala man han en chuan pakmel chezet mitle lam pual var pup mai ha mai bal sova lo nui su chunga an lam hoya silai lo lekwa mai chuan ngala thang ru ma chuan awa mel chia thei ngai vele tina han nui haka chu pa chuan eng moi soi kha soinon lete tin thang ru ma chu asila in atin ko ngalwa mai thang ru ma chuan chu tianga anu le pa te a hriat reng ve na tur an rante an ron chu puingot mai chu angai dan ani tlat lo ring zat hian mela chia ka ti ni chu eng ei chi nge moi ni le i cheng rang te kha i met per thiam point ka ring nek lo ve a han ti ya chu pa chu thin rim viau tura an ngai lain anui huawa nang ni chau hian siamin ti hleinem chung te chu katan thil thar po ni lo chuan eng tin ngei ti kha ka cheng rang me per ka thiam le thiam lo chu i hredu em ni ilu bur kha ka thlodar sak vek tur che sin a han ti bula thang ru ma chuan ingam le tum sin la ti nia alo ti mi mai si chu pa chuan a silai chu hum nget savin
a cheng chu akau ri tarap mai thang ru ma chuan ingamani le met perlati nia ti le sak pa in a person ngal dora chu pa silai po chu apuak dot mai thang ru ma bek chu aron thoi thi thata sai bo tlang wal te lo au thot chu mak ti takin an meng ta ko mai le eng lai nge thang ru ma khan a chema lo thlo chu man ti chu tu man an lo mutlat lo ma se chu pa chu a roka chem bur dom chunga a thing thirup chu an mu chiang view mai boxi ro khu ma meu point chu tiang em mi chuan tha chu la mungai hek lo thang ru ma chu amel vung ringot mai ani chutia an ran rual lo ta nei ve ngot tu te an tuk zal fel nu chuan an setlan na thin lampan chuan an in chir chuak le ta a ui pa te an bek bor sar nu chuan an ni point an ti tur hailo tak hian an tlan chuak ngal wata karlo wa serwal tam fe mai hi an ron khal khom tamai renga serwal te chu an han chiar ngawa an lo than hem fu mai ano te ten en phei chuan som nga an tling thuak mai sai bo tlang wal te chuan chutiang taka serwal tam an la ngai lo nge ni makti mel takhian an mel thap ringot maya anila taka lalngur saya luseilal te zinga senga ber anti fiam fo thin kha ani thin renga anom lo nu a hian sapui le hring mi ten lo einual to ma se som nga don chu an la khal khom thei tlatani chutiang serwal tam nen chuan saibo lam an pan le tamu mu mai heti mek lai hian saibo lama ve thung chuan sai zamiril ru abuai tak zetani thang ru maten khuwa an chua san tu loka khan hual mun lal fa pa teran ngo zongin an ron lut ve hlol maya hual mun lal fa pa zavelan sai zami mel amu chuan abe ngal chat maya chang dang kan re nga tum to tlat lo khokhat lal fa pa ve me chu biak chiat chi ani si lo zavela la chu anulami nek maya sai zami chu angai chang thiam si sai zami thian nu ro moi la chu atilung oi thiam na samai bok nen sai zami ril rubuai lu tuk chuan anu hne na an mi khwal lal fa pa anin thu te chu han soi ve bok ma se nuwa tak ni bi khek lo akhai chemte nula in ni to nula chu rim thiang kan ninga ye min rim tu te thata ka lo chon hi nula fel ti tur chu ani a nang phei chu nula narani ni lova lalfanu inia i khosak dan hian i pa ming thatna athai chevek thei ti riala thatakin kom ram ro ruma ten lo thlen huna engki ma fel vek mayang tin han nem vengil thin ma se sai zami ipik na chu achok boxi lo zan kha chu lei ka puya zavela tenen anin kom lai chuan ro moi chuan sai zami chu aron aw langa sai zami pon alo chang thuaya ro moi ron thleng chuan oi sai pakhuanga te ina mi zukal puilok te ti kalo tuma ma se hei in leng tenen inin kom tui mel sia lau chungin kalo zukal mayange ti alet le maya tum lai chuan zavela chuan akhai chutia me chia zana mani chawa wa kwal zong a thalo wange ti ru sai I thian nu chu izukal puilok mayangu aron ti tamai sai zami chuan a thian nu chu a horum rum thei hialani ai ti atran kho chung chi ni heklo anu te hne na ro moi pu khuanga te ina akal puilok tur thu hrilin kalngal mayan tuma zavela chuan a thian te chu zolbu kalo ngak mai turin a han ti le dai loya pu khuanga te hi khomor fe ma om an ni awangin mei chetan chuan zana ma ni akal chu thil nuam takani lo ve renga pu khuanga te inan thlen chuan ro moi chuan akal pui te chu ta hian min lo ngak mai ro karei lovang tin pu khuanga te na chuan alu santa mei cher pakhat chau nen chuan a en zui lo viau mai boxia sai zami chuan nuam ati chi to lo chuti na kala in zavela chuan a nai shet ti a muru vereng mai bok ro moi la chu athang reinek mai le nga la chu hun tha chu zavela chuan hla tum lo takin sai zami chu a nai sheta
sai zami si che chuan dingin akut le lam chuan sai zami konga aku atamai sai zami chuan iwazak lo ve ti thot pa in atol hladora zavela la chuan sai min lausu katina don lo che email ka mutira tang khan ka thinlunga hian mun nget I changha la sin tina nai le sava sai zami chuan min ron nai leksu nanga du a koi her thei kanilo alo ti ve hlar mai zavela chuan du a koi her che ka tum hleinem ka mangai ne che hi thatakin lo dong song la ka du mai ani tina han nai le sheta abiang chu aron ringal thor zavela thin chu arim ta hle mai mai che chuan kut ka thla ke te min ti mai chu le tunge kani ka han hriat ti rang che tin sai zami chu atnai thuta aka hupin dai lama chuan apom pheita vo mai sai zami chu talna sa ve viu ma se zavela hi palian ve tok takni in apom tu tha in ane boka atal pu thei tlat lo pukhuang ate in an hlat ta hle ti a chuan zavela chuan ngat dopa apuan bilai chu po thak sakatum tamai sai zami chuan a ke chu alo leng thuta zavela vai hlo fu na tak atlo sak tak ngek mai zavela na ti akun ngoi lai chuan man mo takin kho chung lama chuan atlan ngal loka a thian nu po angai sak to lo an in lama tlan tlangin thinrim le hlau mang ang tlan ani boka an in po thleng thuaya in chunga lutin khumpui lama alut tlanga ponpui chuan a in zial ngal tlat mai ani anu chuan ngai thawak lo hian aron bi de ka ma se lo mu hil der mi mai boxi eng ma zot lem lo chuan a chua san le ta ngota zavela po thin rim takin kholam panin aron kal naka ani poin romoi chu angai tu bik tlat lo zolbuk chu pan ding ngalin athin rim chuan chet lak dan tur chu angai tu na samai atu khua lo var chuan thang ru mate poin khua an ron nai to hle a tlai lama chuan in pallu thei mai an in ring to ani chuti lai chuan zavela chuan khotual mi thiana alo siam to te beng hriata an lal fanu chu a keu thu le anula ani thu a soi chuak ta maya sai bo tlangwal te chuan an oilo ti hriat takin zavela chu an mel deuh runa zavela chuan in va oilo mel ve o nizana pukhuanga ina min kalpui ro atia dailama min kalpui ta dailo mole tumi pa in nge khatiang te chu hnial du bi kang le tina nui haka saibo tlangwal phut khat ve deuh bual chua ka chuan ama zo tila chiang berang ti le tho nulan ruala zavela chuan lo chel thuain a khai tunula in nge chu tiang te soi duang in lalfanu ani sa hreta che ilaka lung oilo phei chuan apa bula asoi vai chuan ichana cheviu mai turasin a han ti zuile zata bual chua ka po chungoi vungin ani don take ti le thut an rual le nguta zavelan adu to ka thu an vai vir zo chuan an kholam panin an chuak ta dai mai ani bual chua kala chuan zavela thu soi chu amu apiang te bula a soi zu areng mai si karlova akhokha chuan akhatta lalle upa te benga thleng ve thuaya lalngur vula chuan thin rim takin afanu sai zami chu thilan zota sai zami la chuan chutiang eng thil ma thleng lo ti bakin a chang bok si lo lalnu ero chuan zan lama afanu ron hodan angai tu khan eng thile motak chu achunga athleng ti a hremaya ma se tun thuda zo chu thabera a hriat lo awangin azot du ri bik lova lalngur vula chuan an mi khual te ko turin tlang au pa chu atir chuak thuaya hun enge mo chen tlang au pa athang wang nu chuan thodeu huam chungin aron leta lalpa tukin tuk chuan bar nu deuh loka khan khuan lo chu san dai lo mole ka ha phanek le ngala aron tilut nuwa lalngur vula chuan thil dik lawa om ti chu hra thiamin afanu chu enge mo zo le nge atum nget mi mai ani mualkil upa pakhat chuan lalpa ke chu kan hual mun lalfa pa kha kamirin zong ani hau lo
karin danin sai hi abei seya sai na hoi ve si lo hian ti mual pho nan do tin tlanga than tir te te a eng ma zo fi thei lo turin khuan lo chu san le dai nia ka ngai aron ti ta ka chuan upadang te po chuan chu an rin dan ani thu an cham chuak ve cleara lalngur vularin dan si apo ani ma se an rin lo dan devin thila thleng ve thei ti po a hai chuang lo tlai lam ni sukchen ain alasang de wang ti vela chuan thangru mate ho po khuwa an ronin kai lut ve chi boka an kalma an se huang siama an han khal lun ngo mai chu an thom lo hria te chuan an lo thlir thapa chu tianga serual tam lam ngai hlom hek lo mu no man ti hlom kher mai nau pang ho phei chu an rak teng tung mai ani thangru ma chuan ama pui tura kal tlangwal te chu setuai pakhat theu khal ho tura ati chuan an lo tang na samaya lo umin kan pui lo che an titlat mai sia tran takte an tran ta ka chuan thangru ma po ti ngai na dang hre to bi khek lo ma mo nai nei huna min hril hre hau suang cheu ati tangota an se huanga pon leng lo lam deuh chu ani thangru ma hian suak chuna afin ve ngot mai kha ani a tuna chuan thangru ma te chu sai bo asenga beran ni ta ani dik tak chuan ro hlu dang po hi anga viu maya ma se ro hlu hlut na hi a hreve vak lo nge ro hlu aya hlu ti zok anga deuh ni don eng he huwa vaka ngai tlat lo an lalngur vula ai hian ro hlu anga zok hial ome ti turani tlatani achan po par bung lal khan apa ro te kha alak sak nuala khang te kha par bung lal kha ahum chuatir le vek ania subaka lalngur saya khan thangru ma hne na aro thuru na aril man tlatani thangru ma chuan ro khu ma hne na ukhum se huanga idu du sok kai hoang che nang chuan min hial theilowang senu fa i kai honge ngei turani ati mi mai sia ro khu ma pon lom takina kai ho tangota tlang kama tangin lalngur vula pon thangru ma te lo thlen thu alo reve thu ya eng tia ka pasal tha te chu min ron tlo lo nge mon ni le ati le nuwa thin thangru ma tui khura in ti fai tu rakal chuan hual mun lal fa pathu than tir chu a reve tatlat mai ama chu nging loi hiana in hre hiala athinarim em rualin anula po anilova lo thin rim ve ngot chantur anei a hre lo chu chuan a thin rim na le ril runa na a hnot kiang chuang si lo tui khur kianga chuan leilam bi in ading ngoi vung reng ringot mai ani zana lo ni chuan ro khu man thangru ma lal in chuan kai atum le tum lo a han zota thangru ma chuan chunan an hian kan chin hrilin lo han kai mai teu karon tel velo mayang alo titlat mai si thangru ma an som chu zo tak si lova chuan ro khu ma le suak chuna chu lal in lampanin an suak ta a lal in an thlen chuan lu an han dila lu tura an lo ti hnu chuan lal in chung chu an dai lun nga la an o ria be sei nei taka kong khar lam lo mel reng sai za mi chuan ami be sei ru ber mel amu ve ta si lo a chung rila chuan hlau thon na aron lun nga la a chan sin mi te soidan a ria anga aron kalve du lova angai mi mai ani aril ru tot lutuk chu khumpui lama lu tin ponpuin ava in zial ngota ma se chu chuan a pikna a bo si lo lalngur vula chuan kha in vakim lo ve alo ti mai renga ro khu ma chuan nia ruma zong anuam sam lo dewa lalpa ne na nang ni talin chin in hril lo chuan an ngai te helo thalo palange atia kan ron chu san ta ni kha tin thiam takina han phat sak zaya lalngur vula chuan o ani mo avazia lo ve o enge matilawang chumo chemi rumadam samlo chu artui te khawa peta che tina fanuril rutur hrethiam takina hantilang langa saizami po aron lor rangkher mai engtin nge om ana viavem thlaphan melzet hianaron tia suak chuna chuan kan local don kha chuan anuam lutuk lo chu ani khamo
alo ti zawa sai zami thin chu apu ngal dup mai ani anu chuan artui thanem fe hi puana funin alo pethuaya sai zami po atlan suak ngala ding taka suak chuna in chu panin suak chuna in a thlen don chuan a hu phur le deuh si atoi deuh hrata pe hel reng chi ni heklo zak deuh tak chung chuan suak chuna in kongka a chuan an dak lu daka thang ruma tap mei enga hnuai lam bi alo thukun ran maya mu chuan arin hlel na kha adikani aring het mi mayani tun hi thudik sai chu hunani ti hria in huaisen na zong som kho min apen luta urum inuam sammeu na nge ukuma khan ka pa hne na soya a hantia thang ruma chu aron dak chuaka engei ronti alo ti bul muk mai sai zami pen nai me chu ading chata idam lo antia karon kan chen hi a hanti zoi sapa thang ruma chuan ka tha e ipa tenan ngai tuang se va hole to alo ti bul deuh muka sai zami ngai dana ni talo urum engei hriata heti yom tak mai a hanti tham tria ka thang ruma po ain sum du bik to lo i chan chinan soi luai hi beng chet lo ta chuan kan theve mai alom khonge itlang wal pa chu a ho to em ni tin ngei om zet hian a han nuya sai zami ril runalu tuk chu chuata chuan a thu noka ain nit ngal lop urum nang le zel point mo trao tria wa aron ti ta ka chuan thang ruma chu ading luaya tiro ka va thlang che a han tingota sai zami la chu a che du silo thang ruma chu sai zami kianga chuan ading run maya amel khui mai le ngal sai zami ron hoi chuakin mei enga thang ruma mit meng an mu chi chu akhun ngal der thei hialani chutiang em a thang ruma thin rim mit meng rap thlak chu la hungai heklo a tho thuaya artui ken po petalo chuan an in lampanin akal tawang mai ani sai zami chuan nu chuan thang ruma chu adin nga yala dingin amel nga ya mel reng ringota muam da chung vel zet chu tianga adin reng nu chuan muang chang in tap meilum chim phatok vel chuan a thu riaya thokan la le hama zoite hian hual mun lal fapa nuamini khosabi khau lovang karon pandon se a hanti sapa ain siam ngal soka hual mun lampan tur chuan a chuak ta dai mai mangai na hi zongin pasal tha meu po adon toy tir tak mai zong ani hi mo kot chua thlen chuan kholam hoina han ding wanga in her vutin chak zetina duk tapur mai hual mun chu khoila mange aom po hre hau lo chuan a ko chuak ve top mai ani sia eng tin takatum ram chu wak thlengang mole ram nuaya chuan a thlun phel ang parina culture chara zan khua a akal ta ka chuan an khua po a hlat to viu mai leilunga ron lan le meu chuan an kho then om teram wal chunga a thu wang to a chaw ve de waniang a thunna chuna lo mu hil sek ni turani alam pana thom ron riphei nak a hriat chuan ameng ko ka asilai humin alung ngen chan phen lama chuan atol liam ngal zala atol liam fel chau tia mi pathum hiron lang nolin pakhat chuan helama hian akal nge ti in chiang mo ani lo lama hian tha kan lo seng vak mai ange a han ti bala pakhat chuan ka chiang bik lo zatriala kha chuan khulai luite an kan tur a mu thu kha chu a soi nge maya alo ti ve thunga an ngoi deuh dat nuwa pakhat hian ke chu zon buai kher hi atul na po ka hello pe man du ani chuan enga nge kan zui kherang ni kan khua aya om du na zok an nei ani maya aron ti chuan adik chia ti thum du tin aron zui nga la thang ru ma chuan ama chan sin an soilo ti a hriat chuan po mai tu rem niang ti ina in ngai tu abuai leka apan tum khom na an lo hriat mial takin ti thua po roi mai chu tha atita zoka atom na chu sir de william sanin athlang deuh taka tang chuan o a han thian khara
chumi te pathum po chuan an lo hre rang kher mai an ti lai chu an re ngal maka thangru ma chu an lampana chovin chung ho chuan an lo mel thapa an thalpo alam hoin an lo lekwa bok chumi te thangru man amu chuan e khai ral kanilove kapan tumlam kong ka bodai maya in thom kha ria in karon pan roi mai chewani nui sang hiana hantia pakhat chuan tu nge ni khoilam nge panitum alo ti vin deu thata thangru ma chuan dam dap hian saibo atanga local kani hual mun lampan katuma kong ka bodai mai a hantia chumi te po chu anin thla dul deuh ta thangru man abu na ya thlen chuan an zinga pakhat chuan hual mun moi pandona alo tia thangru ma chuan oni e kazan chuwa talangin kalakal ngai lo na khu ani bok nen a kongchin ka bodai mai ani a hanti thale a chupa bok chuan tuna izo lo lam marlam ngar zola ngabual lui ipo anga chu lui chu anar lama lo fing ni vel izo chawanga hual mun kho khan chu hai the ani lo alo ti ta ka chuan lom thu te hrilin kalmaya han tuma an zinga pakhat chuan tu te emoron to anei le nei lo te a han zota a mu lo thua a chan nu chuan an kong ko mu lama chuan aliam santa a akal chak boka fere san hun vela chuan a thleng thui le viu to luite pakhat kama tuk chuan tur te han buat sain a chol le taria Katia lalfanu sai zami hota kha an in chunga dailu chuan atap treu to ani bera in chunga lu chu anu hna artui ken te chu pe in khumpui lama pan hal daya ponpuya in zial tat chung chuan ain nit le fe thin suak chuna chuan sai zami om dana chuan thil dik lo a thleng ti ria in lalngur vula hna lalpa country mayange ti le tho aru ala lo uider viu ma se chuan lam eng emosiamin an chuak ta thova suak chuna in lam an pan ding hal chata an thlen chuan tap me po alo thi deuh thiap to suak chunan me an tu eng deuh nu chuan thangru ma chu an koda data chang tu om tlat lo a han hoi kwal zunga thangru ma silai chu a om lo tia hre ngal maya aip te pui po a om lo tia mu le chuan ro khu ma chu a han ril ve a ro khu ma chu ngoi wangin apan lam tur o mang churin ka nei kan zui ve mai don nge niang o ti in suak chuna chu a han mela suak chuna chuan chu ti ruma zui po a tul don e monile kan zan chu aduak chuan khomi tele lalte ngai kan ti thalo palange alo ti ta ka chuan ro khu ma chuan kanaw enga nge nangma mai che chu mai le a han ti wanga ro khu ma te pani hian an khomi te ka atangin lalfanu chan chin thangvel chu an hre nge ya chu thang ru ma lo bodai chana po hian an ngai ngen mi ani sai zaminen khan an thu in mulovin thang ru ma hian hual mun lalfa pa ma chon tumin azana zanina pen suak ta ni ya an ngai chi reng ani chutian thun ngoi dun reng lai chuan lalnu chu aron lut ve lola ro khu ma te patni chi amu chuan khonge ru ma hi a hantia ro khu ma chuan keini pona om na kan relova kan lo ngai tu kual vel me kani hi alo ti thua ya lalnu chuan alo kir vele min ron muro se ti na in hera a chuak le ngal dai atu khuwa var nu po thang ru ma mel alaron lan tak silova chuan lalnu chu suak chuna te ina bok ron kal le in ruma hi khoya nge tin lungni lo mel takhian a han zota atong ka chuak po anel om viau lo suak chuna chuan ke po chin reng ka hello ni zana tang khan kala mule mi alo ti ta si lalnu abuai zo ka tang tatlat rang takalet le ngalin apasal nena thangru machin chu a han ril ngal zunga anu thu soi sai zamina riat chuan amit tu adir ngal zung mai lalngur vula chuan pasal tha ni a ramlama thang bo ri ani chu ngai tu omani lofang alo ti mi mai boxi
thang ru ma po ami mu te kong ko mu lam zo chuan akal par zela tlai lam ni suk chen vel ani chuan ama loka kholo pe yar amu chuan leng len hun ma a thlen man ringin chak tak hian atlanta pur maya akal chak boka leng len hun ma devin kot chua ain pal thleng mai renga kot chua lungdo a thut chol wang nu chuan khoi khuang e ti po a riat lo chu adai lu ta kho chung an dai lu chu alo re aduk maya lua lo khua ni oma moi hian mei eng tak ngial po mu tur a om lova nau pang pon to thom la riat tur a om hek lo lalin lam nia a riat lam chu apan ding ngara lalin ninge ya a riat chu ama chuan alo ding lur maya uluk taka beng chi chung chuan phim khur takina nai zela lalin kai tren akai chotur chi achu lalin chung lama chuan mei chatap fai thom a reta a han ngai thla chianga mei chatap thom nge yani ti a riat chian nu chuan phim khur takin kai tren a chuan kai chovin kong khar chu a han tiri deuh data in ni thom po chu are zui mia tleman nor kau dewa in chung lam chu azubi ta athil mu chu makati kher mai lal le lal nu ni om tak kil khata kun sala lo thu in lal fanu ni om tak hi mei che pathumin puanin an lo fai vel meka chu mei chia chu atrap ti amela alang chiang hle athoma wang khan an thil ti lai chol mevin kong kalam chu trisha chung hian an ron mel thapa thang ru ma chuan an ron mu ve thailo ti hria in thom chu hau lo chuan abi ran maya thom an hriat zui tak lova chuan nula pathum te chuan an thil ti lai chu ti zom le in an sir dewa thu lal nu ni om tak chu ron ding chuakin apasal ma chu na ron dinga changfal hian lalini lom ni mani fanu te po hum tum reng lo ke chu ka do theina hian atlin to lo kan kho mei chia te kan chan zo tak ngial don ka ruang kan lo chuan ka fanu himin chu sak to hlek lovang nang ni po horo buai pu yangai to lo aron ti chuan lalpa thu kun lap mai chu ron dak chuakin ngurinu ka fanu hi ka mangai lo ani hleinem thlan tur dang ka nei si lo vani hi ka khotluk chiat ai chuan ti in an thu ka zom mai ani kan pasal tha te pon an dan theilo hi engtin nge ti semin ti bik aron ti dam thua ma lalnu chuan min pui tu tur khodanga mi som ro ka ti la in ibeng khon box si lo ati mek lai chuan kong khar chu ron in son hongin tlangwal pian thiam zai zoi tak mai hi aron pen lu ta thawa lal fanu alaya an song bol mek la chu thuam mu mala lo in bel box si lo alo in hup chaya thang ru ma chuan ron pan na in lalnu ma a tak chuan dingin i thu soi khamin han thil chiang deuh ta che pui theina cheu ka nei mial ma na a han ti tong maya lalpa chu ron dak chuakin tlangwal tu khuale tuinge ini iring ron rol velo zok mai ro pial ral kai i man mo viau ni lo chuan alo ti bawa thang ru ma chuan pial ral kai te chu man mo bik lo ve voin thleng hian min kai tir tuma min ma chon tu te chu karong bol turin kalo vatir ma sa thei ri zel chuania alo ti ve mai boka lalnu chuan be sei nei tak hian pasal tha ka fanu hi chan chuak lul ro tra o triau ati chung hian thang ru ma bana chuan alo chel ngal chat mai ani thang ru ma chuan ole in thilton in chunga thleng hi achin chuakin min han hril phot deu a han ti a lalnui na chan ma chuan lalpa chuan thang ru ma chu aring ve ta deuh ni turani keiman kan hrilang che chumi ma in I chunga eng po thleng thei ani a he thila hian zuang lut ve kherlo la chu ka du ngai mai a han ti le te a thang ru ma chuan mani lu sei pui ta pui nga ya an om la ya lo in kuang ku san su ka thei zong ani ve top lo mai lu hlo po ngai don se niak khat po in kan hung tol hau lovang a han ti chuan lalpa chu lo bu ngatin pasal tha kan lo me uluk takin lo ngai tharo thade voi ni vel chu aliam to me zan khat chu tui khur veng lama mei thai pakhat vok chu sapui na la a chulama kan tlangwal te an liam hlan hian
kan thir deng fanu ro chiari zun zung hi abodai maya sapui ruang ne na kan tlang wal te lo ho in ro chiari chanchin an hriat chuan ha po soilovin anu an bi zui ta nga la in then darin anu chu an han chuya anu mu a chui tu te zinga tlangwal pakhat chau damaron ho in ani po chu thilova ruangin khua aron wak thlenga ama po biak zui theilovin tun thlengin mule malala nei lovani ta chuan kan tlangwal som don kan chan ani ti chuan hunaliam le hreta a kha tokin kan nulate an bo ta fo maya an mani zong tu te la chu palinga don hi kan insan ta zi mai bok nen bo han zong ngam po kan om bar to lovani hi anu dewa zan khat chu leng hon ar khuan ma deuh hian mi pathum hian kalal in chung rondai lutin eng khosoi set lovin naktu tlai thim ma in kot chuapia thingse kung lian tak bula khan nula mai tlang thadeu pani lo dang cheu in lo da lo chuna poi hle ang ti in an suak le ngal daya makkan ti ema wangin kan in mel thap ringota ti chuan an thu sei chu enga ma ngai lovin nula po chu kan da talova chumi zan chun zolbuk riek tlangwal mi som don an muthlanin an roka zai an nita a atuk zana chuan ahun ngai vela tho mi pathum te bok chu ron lang le in an soi ngai bok an ron soi le a an chuadona pakhat chuan kan thu soi in zom lo le chuan zolbu kariak main an tur to lovang ti in min vau zuya chumi trumpo chuan kan da le chuang lova khamizana thil thleng khachu kan rin phak ba kani atu khua lo war chuan kan khotuala hian mihring tak sabung sang alo in chapdar nuai maya tu tenge an ni ti po hriat thei an ni lo ma se kan upa khualne ka in nuaya khomor fema om chung ko pathum ngot te lubung chu kan sarle ta ani chu tiang ani ta ka chuan hlau takte in kan hlau ta ani pera chuta tang chuan nula an du huna pianga an ron soya ke ni tan pek lo ngam chi ni hek lo an duang chu kan ti sakta zela an huang tau tula an nula du te chu bual fai ma savek zel turin an tile a chu po kan ti lo thei to si lo i hriat angin ke ni khua in som riat or tan chuan tlangwal kan in chan hnem to bok nen ma chon ngai na kan hrengang to lovani ti chuan ni zan mai khan local le in ka fanu nge hi an ron be sei ta a zanin zan laya kot chu alung do kianga lo da turin min ti ani a han ti niam ruya thang ru ma chuan in nula pek ta chu enge an chan sin ni zui zel a han ti pawa lalpa chuan nom chen nan an du to ka an man nu ni thum ni li vel liam nuwa an ron da kir vele mai thin ron da kir lo palinga vel anom bok ti na chang thuaya thang ru ma chuan ole theitop ka chuanga ifanu po chu an soyang nge chuan an ti na hmuna chuan keiman ka hruayang ti in tlangwal a om ang kanung zui ngam an om chuan lo in ring box sela a han ti le chuan lalnu chu aron trap hoka thang ru ma chuan hrethiam takin lalnu hadam ro ifanu chu engtin ma om lovang heng mi te ko chuanan kamamo tlatani katia ma che him takin aron kir le nge yang a han tia lalnu chuan mit tuitling piau chungin pasal tha iti tak takem aron ti tham tria ka thang ru ma chuan min ring ro katia ma che alo ti thuaya a mela chuan a soyang chuan ti atum nge don ti po hai rual ani lo lalpa chuan pasal tha tlangwali hnung zui turan om lovang ti ka hlau hle mai alo ti bawa thang ru ma chuan apoilo an lo om tak mielin ka han ti mai ania alo ti thave mai boka zan lai hnai ta viu mo tia chuan lalfanu le thang ru ma chu kot chu alam panin anin zui chuak ta naka chun zam le zel tur har sat le boi mang an lungai tok fo thin ma ila pathian hi a tha ani
eng tiklai po in